Aw hello. Aw nge ni ta. E Pawlte a ni em? Aw ni e. E min hria em aw? I aw chang chuan ka hre lek lek che. A hetah Zorawk ka nia maw? A i number hi ka dil thin a. Amaherawh chu a number in neih tawn hi har khawp mai a maw? Aw a ni tak chu. Nge Pawlte tunlai a zai lampang te i la ti thin em? Ka ti em em tawh lo. A min hria min hre hrim hrim em Pawlte? Ka hre thuak thuak che. A thangthar ho hi chuan min hre vak lutuk lo maw? A Zorawk tih hian min hre lar zawk a tam tak chuan. Ani chu. A ni e, a remchan hunah music video te hi la siam ila kan ti a. A Pu Ngura pawh hian a phur khawp mai a maw? Aw. A ni Pu Ngura hi chu lo leng reng reng a. Aw. E lo nia maw Pawlte? Aw. A min hrilh ching khan a insawi na chang ka lo hre lo a, Zorawk tih ringawt khan ka insawi a. Umm. A ka hming pum tak hi chu Rosangzuala. Aw. Ka em le aw. Aw hria e. A lukhum par pawh ka khum ve vat vat thin kha mawle. Nia. Ah, kan an biak chhan chu chu eng lo ania. Ah, video hi han siam leh ila mawn le aw ti kan han ti deuh a maw. Aw. Chungah te chuan in na min thawhpui duh takin tih thuam a le. A nih tak chuan keini te ang te chu chutiang chi kan ni lo va. Ah, tunah hianin a hla pakhat hi chu tunah hian duansai ka nei tawh maw? Ah, a hla thu pawh tha khawp mai a. Ah, zaithiam ho hianin ah mi rawn dil mi rawn dil mai a maw? Amaherawh chu ah mahni ngei hian a sak hi ve hi a tha in ka hria e ka tia. Ah, video te kan siam tam thei tawh lem chuang lo bawk a. Ah, thei ang ang hianin pawl te nen hianin ah ti dun ila a hit phian lo maw le aw kan han ti deuh a maw. A ni tak chu a. Ah, a ni hianin ah nuthlawi hmelhriat te anga a ni hianin a ni zarah hianin ah view te kan lo hmuh that takin tih thuah a rawn zai vel mai mai chu a nih chu. A hrim hrim in pawl te ka hlah te i lo i ngaithla ve tawh reng reng em? Nia, Pu Zorawka hla chu ka ngaithla nasa thin alawm. A nia, a i va ti lawm ve a hming a min lo ngaisang tel ve duh pawh chu va lawm awm ang reng ve mawle a. Chuan enge i tih thin tunlai i buai em? Ah tunlai chu mahni deuh khan US ah ka zuk kal a maw? Ah kan naute ho ka zuk tlawh zawk i ka ti a. Tih loh ah chuan mahni hianin ah ka awm vel mai mai tawh. Ah an nih tak chuan. Upa tawh a hei kum 70 chu kan tling ve ṭhel chu ni tawh mai a maw? A nih tak chu. Amaherawh chu kan upa tawh dang a, mit hi chu a la ler ang reng khawp mai a, buai thleng. A tleirawl tha deuh leh awm bawr lian deuh te chu kan la melh kan bik lo. A nih chu. Tawng mawi lo ni lo sila, ngai lo lamah lo ngai lo la maw? A, nangmahni ang rual kan nih chho lai vel te chuanin kan lar si a, hla a Mizoram angah te chuanin a kan music video pakhat siam ringawt ah hian a darh zau thei sia, a fans hi kan lo ngah ve sia maw? A, zan khatah hian nula 2 3 hi chuan a min hui reng mai chu a ni. A nih tak chu. A nangmahni ang a pawl te han tha lai that leh zek zawk te hi ka chak thin a ni. E, i la tha lai alawm. E, englo ania maw pawl te? Then chu nuthlawi number tih hi hriat i nei tam takin 2 khat vel te chu min lo pe ve dawn em ni? Nuthlawi number hi ka hre lo. Kan nuin min boral san tawh tang hian ka khua i har thei khawp mai a maw? A ni tak chu. Ani pawl te hianin nuthlawi number te hi a hian engemaw tih tih hian a nei ang a te kan ti a maw? A ni chu. Tunlai in hranna i kal tluang reng reng maw? E tluang pakhat e, Lalpa zarah ma. Tun hma han sawi leh ta thin ila maw pawl te? Kan that vang lai bawr vel chho ngawi te sangha 9 92 bawr vel a ni tawng a, tiang chho bawr vel te kha chuanin kan lak ve khawp mai. Ni e, in hit tha rem rem sia tiraw. Chung lai te pawh chuanin kan taksa te la chak tha a, zan khatah 2 3 te chu kan zo ve zan mai. A eng emaw nin zah maw lamah lo ngai lo ta la maw? Round 6 i zo a ni maw? Round 6. I video kha ka lo hmu a maw? Pu Ngura khanin mi rawn thawn a, a hmun hma vel kha khawi lai nge ni reng reng a pawl te? Khutah Buichali lamah. Ani chu a music video pawh kha a thiam ang reng kha mawle. Ni e, a thiam. Engpawh ni sela maw pawl te. Engtik nge emaw chuan video chu la siam dun la a van tha dawn em vele aw ti ka ti ve. Ni e, i lo buatsaih dawn nia. A hla thupuiah pawh hianin maw pathlawi zang hang kan ti that deuh ngawt a. Keini pahnih sak tura inmil tur ni hian kan hria maw? Aw, pathlawi zang hang. Pathlawi zang hang. Siam hi ni deuh ber a maw? Kha mahni kha Zonuni te nen khan in lo intawng khawlawi leh a ni maw pawl te? Nia, kan intawng khawlawi vel a nih kha. Kha an pa kha Edena em an ti em mi kha a ming tak hi ka kilai ka upa tawh thil hi ka hre thei tawh lo riau a maw? Lal Edena a nih kha. Eden. An pa pawh kha an pa pawh kha. Udena a nih kha Udena. An pa pawh kha zan khatah zo ar tui a hi te a ni lem lo chuan rei a tawh mi lo nih kha ti rawh pawl te. Tam a peih rei lo ang zo ar tui nen a tih mai khawp a. A ti a pawl te. A ka rin aiin pawl te biak biak hi lo nuam ang reng a. Zo ar tui nen. Chuan a in ve deuh zak mai ang maw? Engtin maw i tih pawh te? Zo artui nen an tih kha chuan a fit ve zak mai ang. A ni e mawle, a amah in chen reng reng pawh kha a hmel pawh chhiat loh kha mawle kha in va inhmuh khan maw ka lo en reng a. Ni e. He channel hi ka lo thlir ve nasa thin kawp alawm. Chhe lo deuh mai kha nia. A hrim hrim a pawl te nang pawh hi nupui nei leh la tha lo in nghei rei lutuk a maw tha lo ni tiang te hi. Nghei rei tawh ka khai hil zun mai. Bang leh chu kum a naupang a kai ni chu uai thla lampang tawh kan nia maw. A tawrh dan dan te hi a awm a nang ni te chu a. Ni te ah hian kan la tho kawh ur kan la tho kawh ur mai a maw. A a reng a a pawlte a zonuni nen khanin a hmangaih then leh reng a nih kha nang pawh a. Enga. Engpawh ni se a pawlte video chu nakinah la siam dun ila tiraw engpawh ni se la. Ni. Ah, ka number hi duh leh lo save ve la maw? Umm. Ah, Zoroka ti mai la. Aw. Ah, Rosang zuala ani ka hming pawm hi chu Zorok tih te pawh hian min ko deuh mah zawk a tunlai tak hi chuan. Umm. Ah, ani leh pawl te i buai awm zia eng pawh ni se kan duh tawk pawn mai dawn em mi nia. Awle awle. Ani mang tha chau aw. Tha tha. Awle, tikhanin ah khati zawng kha Pu Pawltea eh Pu Zorawk a aw anga kan va biak theihna kan va prank theihna eh voice record chu lo ni leh ta mai a ah a hlimawm in lo tih ve ngei ka ring a amaherawh chu ah Pu Zorawka aw a ang lutuk lo te pawh in lo ti mai thei a eh kan vawi khat zirna a ni a ah mi aw mi tih dan han zir hi thil har ve deuh mai a ni a eh chuvang chuanin ah thil eh harsa ve deuh mai a nih avangin ah a ang lutuk lo te pawh in lo ti mai thei a eh khalaiah khan min lo hrethiam ula eh kan la zir chho zel turah ngai ila ah kan thiam chho ve zel turah te pawh ngai ila tichuanin ah thil pakhat kan sawi duh lawk chu eh pu pawl te hi hei a fel khawp mai a eh a hma khanin pitar angin ka va prank tawh bawk a eh tah khanin ani pawh khanin rilru zau takin eh a hnua kan hrilh leh pawh khanin ah upload rawh chutiang khatiang chuanin a tih a lo tia a fel khawp mai a tun tumah pawh hianin ah mi rilru zau tak a nih zia te pawh a lang leh in kan hria a ah a fak awm thin khawp mai a ah kan han fiam bawrh bawrh a tikhanin eng nge ni kan biak ang apiang khanin mi kha chhang thiam zel a ah mi rilru zau tak leh mi inhawng tak mai eh a nih zia te pawh a lang chhuak in kan hre leh a a chungah pawh hianin pu pawl te chungah hianin ah lawmthu kan sawi mawlh mawlh bawk a ni a ah tichuanin nakinah ah live a kan la inhmuh hunah te pawh ah thil tha tak mai kan la present turah te pawh ngai ila tha awm e awle tikhanin thlirtu zawng zawng te ah kan video chu khati zawng kha lo ni ta mai sela kan channel te min lo thlir sak thin avangin ah inchungah lawmthu kan sawi leh mawlh mawlh ni sela a tha ang e thlirtu zawng zawng te in za vaiin hmang tha leh vek mai ule.